Chief Minister Pu Lalduhma beihna nasa khawp mai a, mnf leh Congress ten an bei nasa khawp mai a, tumah mi fel famkim kan awm lo va. Amaherawhchu chu tih rual chuan thla sarih chhung leka zpm sawrkar hmalakna hi a va han ropui em? A rapthlak a ni zawkin a maw? Tu pawh sawrkar sela sawiselna tur chu awm theuh. Amaherawhchu zpm hi mipui sawrkar dik tak chu ni. Engpawh ni se vawiina thusawi lo ngaithla hlawm phawt ang. Vawiin hian India ram pumah Independence Day Vawi sawmsarih pariatna ropui takin kan lawm a. He ni chhinchhiah tlak takah hian Mizoram mipuite, India ram chhung leh ram pawna India mite zawng zawng duhsakna chibai ka buk a che u. He ni ropui takah hian India in zalenna kan neih theihna tura thi leh thau pawla mahni inphata nun thapa lo beitu Hruaitute bakah zalenna sualtute thlawp tlattu mipuite inpekna ropui tak kha kan zavaiin hre thar leh ila, tha thlah lova ram tana an beihna zarah vawiin hian India ram chu sakhaw hrang hrang zalenna ram, mipui rorelna ram ropui thang duang tak leh khawvel ram dangte zah kai a ni mek a ni. Mizoram First, a hmasa berah Mizoram tih hi kan hmalakna kaihruaitu a ni reng tur a ni. Kan sorkar chunga Mizoram mipuiin rinna innghah ngam avangin lawmthu ka sawi a, inbeiseina leh duhthusam tihlawhtling turin tha thlah lovin theihtawp kan chhuah zel dawn a ni. Kan sorkar hi thlariat chauha upa la ni mah se, rorelna leh inrelbawlnaah danglamna tam tak Hmuh tur a awm tawh a, vawiinah hian sorkar chak langtlang leh hmasawnna kawnga theihtawp chhuah tura kan intiamna te kha tihhlawhtlin ngei kan tum tih ka sawi nawn leh a. Mipui tana a tha ber tur ngaihtuah chungin kan sorkar chuan hna kan thawk chhunzawm zel dawn a ni. Kan state economy leh sum dinhmun chawi kang turin hmabak tam tak a awm tih kan hria a. Kan sorkar dintir atang khan sum dinhmun sawh ngheta siam tha turin hma kan la nghal a, hemi kawnga sum hmuh leh hmanral inbuk tawk nei tura sum enkawl dan felfai tak nei leh inrenchemna kan kalpui chu chhunzawm zel a ni ang. Chutih rual chuan contract employee kum 15 chuang lo thawk tawh te leh Provincial Employees Muster Roll kum 20 chuang lo thawk tawh te dah nghehna tur chu pawmsak tawh niin Centrally Sponsored Schemes hnuaia thawk te pawh an ngheh theihna tura Draft Scheme buatsaih pawh pawm a ni tawh a. Sum dinhmun khawih thei thil ni mah seng heng hun rei tak lo thawk tawh te hi an dinhmun en hian dah ngheh an phul hle a ni. He ni ropui takah hian sorkar thar a pian hnuah hmalakna leh hlawhtlinna langsar deuh te bakah kan hmathlir te ka han tarlang ang e. Kum 2023 December ni riata sorkar thar kan din tirh khan Chief Minister's Hundred Days Programme kan puang a, chumi hnuaiah chuan hmachhawp hrang hrang te kan siam a nih kha. Khang te kha tunah chuan tha takin kan ti hlawhtling tawh a, he mi hnuaiah hian thlai thlan bik te hlawk zawk a hralh a nih theih nana hma la tur Agricultural Market Assurance Fund Management Board din chu hmalakna pawimawh tak pakhat a ni. Revised Estimate 2023 24 atangin Agricultural Market Assurance Fund atan hian cheng vaibel 110 dah fel a ni tawh a ni. Sorkarin sum uluk taka hmana inrenchemna kalpui theihna tura din Resource Mobilisation Committee chuan rawnna hrang hrang a siam a, chak takin bawh zui mek a ni. Chung rawnna siam zingah chuan Minister te lirthei kawl zat tih tlem te, aikal lak tih tawp te, Officer lian ten in lama pion an kawl theih zat tih tlem sak te leh a dang te pawh a tel a ni. Sorkar department hrang hrang te chak zawka hna an thawh theihna tur leh an hmalakna hrang hrang thlunzawm theih dan tur enzui turin Mizoram State Policy Coordination Committee din a ni bawk. Hmasawnna ruhrel lian tak tak thawh mek te hi sorkar chuan mipui rin ngam hna, hna tha leh tlo a hun taka zawh fel a nih theih kan duh a. Endika vil zui turin Mizoram State Project Monitoring Committee kan din a ni. He committee hian uluk takin hnathawh hrang hrangah te a hmunah tlawhin an enfiah chho mek zel a, an zirchianna leh rawtna te hi sorkarin a ngai thutak hle a, bawhzui zel pawh kan tum a ni. Kan sorkar hnuah electric bill ba tlingkhawm cheng vaibel 448 pek tlak a ni tawh a, a hun a pek loh avanga chawi tur surcharge cheng 58 chawi a ngaih loh phah mai bakah a hun taka pek a nih avangin hamthatna rebate cheng 35.25 hmuh let a ni nghe nghe. Hun rei tak chhung health care bill lo tang tawh ruh nan kan sorkar tirh khan cheng vaibel chhe 50 chuang zet pek a ni a. Pension sumba rei tak tlingkhawm tawh ruh nan vaibel chhe 256 leh 75 pek chhuah tawh a ni. Sorkar tharah hian ke deposit a bill tang hrang hrang cheng vaibel chhe 425 leh 49 zet pek chhuah a ni bawk. GPF lak chhuah theih loh avanga sorkar hnathawkte harsatna tawh thin kan hriatpui a, June thla thleng khan cheng vaibel chhe 359 leh 889 pek chhuah tawh a ni. MLA Fund first installment atan cheng vaibel chhe 40 pek chhuah a ni bawk. Sorkar hnathawkte hlawh chu thla tira pe zel turin theihtawp chhuah a ni a, sorkar hnathawk hlawh atan hian thla tin Cheng vaibel chhe 330 bawr vel leh pension hlawh cheng vaibel chhe 82 bawr vel pek chhuah thin a ni. Kumin February thla atanga kan kalpui tak The Mizoram Sustainable Investment Policy 2024 hmangin Mizoram chhung leh pawn atangin private investor te leh investment tam zawk hip luh kan inbeisei a, state economy chak zawka than theih nan leh Hmasawnna ngelnghet tak siam theitu investment hlawk zawk kan hmuh theih nan he policy hi duan a ni. Mipui sorkar kan ni angin kan sorkar chuan nitin khawsak nghawng thei thil te a dah pawimawh hle a. Mipui ten an hamthatna leh sorkar hmalakna te an hriat zung zung theihna tura hmanraw tangkai tak The Mizoram Right to Public Service Act 2015 hnuaia Service zat chu 140 atangin 92 ah tihpun a ni a, he dan hi hmang tangkai turin Mizoram mipuite kan inchah a ni. Sorkar flagship programme handholding policy ban a kaih hi sector hrang hrangte tihchakna atan hman a ni dawn a, he hmalakna pawimawh tak hnuaiah hian Kut hnathawktute thei leh thlai tharchhuah leisak te, a sawngbawl dan tur ngaihtuah te, a hralhchhuahna kawng dap te bakah mahni kut keih kut kawih eizawnna leh thil thiam lam zirna, skill development, chawisan te, thalai te tana eizawnna ngelnghet siam thlengin a huam tel a. Hei hian small scale leh agro-based industry te hmasawnna a pui hle dawn bawk a ni. He policy hian sorkar laipui leh state sorkar programme hrang hrang, hmalakna leh scheme hrang hrang te a tangkai thei tur ang bera thlun zawma thawhhona tangkai siam a tum a. Heng hmalakna atanga hlawkna hian targeted partner te tuamtir vek a tum a ni. He mi kaihhnawihah hian agriculture tharchhuah te hlawk zawk a hralhchhuah theih nan a sawngbawlna turin MIFCO chhingchhip pawh tuai thar leh a ni. Ram leilung hausakna mila thil siam chhuahna tenau, Micro, Small and Medium Enterprise, tih hmasawnna atan sorkar chuan Strategic Investment Plan hnuaiah MSME Elevate Mizoram Scheme a siam a. Hei hian sorkar laipui hmalakna Raising and Accelerating MSME Productivity chu nasa takin a pui dawn a ni. Bul tanna tura sum puk dan awlsam zawk a awm theih nan Mizoram Credit Guarantee Scheme chu duan fel tawh niin hemi atana thawhpui turin Credit Guarantee Trust of Micro and Small Enterprise te nen inremsiamna neih thuai tum a ni. He scheme pahnih te hi bana kaih programme nen a remchan theihna apiangah kalkawp tir tum a ni. Targeted partner zinga sum hlawm puk mamawh ten awlsam zawka loan an lak theih nan Mizoram Ceiling on Government Guarantees Act 2011 chu siam danglam a ni bawk. He scheme hnuaiah hian loan cheng nuaih 50 chin la duhtute tan sorkar hi guarantor-ah a tang dawn a, a pung, interest, pawh sorkarin a tumsak dawn a ni. Tiang ngei hian kan thutiam hlawhtlin tumin hma kan la mek a ni. Hetiang scheme hi India ramah a nei awm chhun niin kan inhria. Ruihhlo do hna hau tak tak mai chu chak zawka kalpui zel kan tum a. Kumin chhungin cheng vaibel chi 66.82 man hu ruihhlo man a ni tawh. Ruihhlo sumdawnna hi thiat tur chuan NGO, Kohhran leh tlawmngai pawl hrang hrang te nen kan thawh ho a tul a ni. Chak zawka hma kan lak theih nan State Level Core Committee on Ruihhlo do chu din thar leh a ni a. Kan thlai thar atanga hlawkna tam zawk kan hmuh theih nan The Mizoram Liquor Prohibition Act, 2019 leh a kaihhnawih dan kan hman mek chu siam danglam hret tum mek a ni bawk. Kan sorkar chuan sum inrinchemna a kalpui atana hmalakna langsa tak pakhat chu ration buhfai sem kalphung thlak a ni a. Tunhnaia Council of Ministers thukhawm chuan ration card var nei te buhfai khulna man zat tih san chu pawmsakin ration card category thenkhat chu tih tawp a ni bawk a. He hmalakna khauh tak avang hian thlatin sorkar sum sen ral tur atangin cheng nuai 300 vel lai kan hum thei dawn a ni. He hmalakna hian khawsak harsa zawk te chu.